le ngai thatu te chi bai le ve ku le man lai hian ram hnuai moi le makdang lam tak maya chuan kul ro pui tak mai hi a oma chu kul chunga chuan lalfanu mai te chung kwa hi an chenga lalfanu mai chu me cheno pang du om le mel tha em mai hi ani a apa po chuan a chuangin a mangai hle ani lalfanu mai chu me cheno pang ne lom le lim thei tak mai hi ani a chu wangin ramsa te le nong cha te po in an ngai na em a apin dan chunga te po chuan sawa te po tlang nel takin an lo lut fo thin ani amai ro chu tiang chu ni ma sela felfam kim tok lo na te po anei ve thawa alu lulin azei lo em maya apa in ti lo tura a shilom lom po hanti lui sham chang te anei ve thina ma se tiang chang chuan a che swal le nge thina ni hun chu local zelin lalfanu mai chuan kumsom paria ta lo tling ve ta a nula alo ni nuwa phe chuan ano panlai ai ma in amel te chu alo thazwal tel tela unicorn angin achala chuan ki aneya aki chuan rong chi sari nein amoi em maya magic thil ti theina ro pui tak mai anei bokani amai ro chu mai chu azei lovin ache swal fo mai thina chum khat pu aki manga thil engemo azir mek lai chuan tibal thil thu in abula lo ding chu na takin a hliam pal ta hlau maya chu chuan mai chu a ti hlau thong na sa in ama a injin tok na te chu a hlau pha na sa em a chu chuan lal chu a ti lunga in a ril ru a buai ta hle maya a fanutan chuan ama enkol thei tu tur pasal rin tlak tak mai anlal rampo enkol chunchom thei tu tur a zon ngai ni in a shetani ti chuan a sipai te chu thu pe in lalfanu maya yi pasal tur a zon thu chu an chen om lal ram sang sanga te chuan a puan dar tir ta a lalfanu maya chu nula mel thatak mai ani ti chu an chen om lal ram vela te chuan alar em awangin lalfapa alo sia piang te chuan lalfanu maya pasal ni nge tum chuan lalfanu maya telal ram chu an ron pan khom ta ni ti chuan ram sang sanga changa local lalfapa ho te chuan lalfanu maya yi pasal ni tum chuan inti siak na chu an ma chhon tran ta a ama saberin lalfapa milo chu local chuakin lalfanu maya hnena chuan lalfanu maya itan korfual moi em mai manrubang tak tak atanga siam karon ken sak che chin ati a lalfanu maya chuan korfual te chu ka nei sa theu to lom tia soin lalfapa milo chu a in che na pindan chunga chuan a hruai lut ta a chuta chuan korfual tam em mai moi tak tak hlir mai chu alo om treu maya chu a mu chuan lalfapa milo chuan makati in a rilu chu a hnual ta hle mai ani a dole tan chuan tuipui chung lal rama changa local lalfapa chu aron ding chuak vele ta a tui kep lung moi chung chuang tak mai hi lalfanu chu aron entir vele a tuipui chunga chuan heng ai moi zo po hi thil hlu tam tak mai ala omani ke hi ipasalata na min thlangani chuan chung thil hlu zong te chu awa in ita an ni vek don ani ti in a han soi vele a chu vele mai chuan heng thil te chu tam tak ka nei sa reng to lom ti lo soi le in chia hlo te hne na chuan atle reu te chu ron la turin a han shila chia hlo te chuan mai tle reu moi tak tak mai tam em mai chu an ron da khom ta rui maya chu a han mo chuan tuipui chung lalfapa erika chu azakin chulai mun chu a chua san vele tanal nal mai ani chung ho sakna thil te le ro puina te chuan lalfanu mai ri ru chu an hne zo lo ni in alanga chuan lal chu atilung oi lo em a thinrim em mai hian alo in sho sa sok maya lalfanu mai chuan apa hne na chuan min she thiam sham turin ka nge che ni kapa anni kha an ho sakna le an ro puina wang chawan nei ka du lawani mol mang le ril ru zalen takanuna kamhangai dik takanuna alo lan hun tur chu lo nga ri mai hi ka du dan chu ni zo ka chin ti in a soita a
chuan lal chu ati thin ur zual ta maya lal fanu hi apindan chunga da ula kalkhum nga lang cheu ake hian pon lam hi aron raple to reng turani lawang ti in chia hlote chu thu apitani lal fanu chuan apa hna chuan ngai dam dilin chutiang thil chu achunga chuan tilo turin angen loma masi apa chuan a thu chu achu du chilo wangin sipaite chuan apindan chunga ruain an kalkhum tatlat mayani lal fanu maya chu alungai ta ma apindan atang chuan pon lamte chu thlir chuakin atho ai pik ngoi maya apa in chu ti tak maya a han khwa khir chu a she thiam theilovin a thin arim ma kapa hian atilutuk ma ni e kapindan atang hian tlan chuadan tur kangai tua maya ngai ani ati a ti chuan akia thil ti theina mang chuan pindana bar te chu ti chia tumin abeta a masi a hlotling talawa chu wangin riluna le bedong mai in apindana chuan a chaple ta zoi mai ani chu ti lai chuan pon lama tang chuan mi tu emo hian aron awa chu lal fanu maya yi naupang te ni lai changa enkol tu emeli ani a lal fanu maya yi apa ina pindan chunga a hriang betlan mai chu emeli chuan a khungai awangin chhuat tir dana ngai tua hi alo ni a emeli osia vele chuan lal fanu maya chu tho chuak ngalin kongkalam pan chuan atlan pheita a emeli chuan kongka chu lo hon sakin lal fanu tuna hian manmo takin chuak ngal role inuna hlimna izon chu mungei turin kadu sakche ni ti in alo soya lal fanu maya chuan emeli hna chuan lom thu a soi hnu in lal ina tang chuan manmo min atlan chuak ta dor mai ani masi atlan liam tur chu emeli chuan rap takanui chung hian athlir zui reng maya chu lal fanu chuan shilovin lal ina tanga chhuat he wang chuan a hlim ma lal in a chhuat san fel hnuwa chuan ram hnuai magdang dai tak maya hian atlan luta azalen to wang chuan a thovengin ama a chuan hlimna tam takin alo muak ngei tura abeseya masi abese lo tak main chutia atlan je lai chuan khwar khuru ma atlapal ta hlo mai ani maya chuan mangang main chu khwar khuru ma changa kal chua dan tur chu angai to a masi kal chua dan tur chu ashita reng lo maya mi tu emo min chan pui thein omem khunga in min ron chan pui te u ti in a aw vaka amang an awang chuan lung che takin a chapta zoi mai ani rei vak lawa chuan mi tu emo hi abul vela chuan an ron kal ni in a hria a masi chu engthil nge ni a hria lawa wangin a hlau ma a hlau luat tu ka wang chuan a khur zoi maya a hlau awang le a chau luat awangin ni khoshilovin a zui ta ni jing alo nia khuwa te alo bar fel nuwa chuan thombeng cheng tak mai hian maya chu aron ti har hlol maya chumi nu maya chuan khwar khuru ma chuan mi tu emo hi ron dakin kalal fanu du tak I tha aron ti a dunge ni ria tumalal fanu chu a han hoi chho chuan tlangwal mel tha mai hian nui sang chungin alo en reng maya ama chan chuak tu tur anuna mangai chu alo thleng ta ngain lal fanu chu a hlim hle ani chu tlangwal chuan nula khalai hmuna tang khan karon hruai chuak don che nia o lo hlau reng chuang che ti in aron aw zui le a avoi khat muna chau ni ma sela maya chu tlangwal zuna chuan wain a mangai ngal maya tlan chua lam reng chu aril ruwa chuan om to lawa chu tlangwal chuan aril ru zong chu alwa khat ngal vek mai ani tlangwal chuan khur chunga chuan hrui thla in maya hna chuan chu hrui chu lo mana ron wai chho turin a shila maya chuan hrui chu alo mana khwar khurum chu chua san thuai tu min lim mai hian a thei top chwa in hruia chuan a wai chho ve chang maya
amai ro chu van dwai thlak tak mai in aki zum tak mai chuan hrui chu lo tai palin maya chu khwar khru ma chuan atlalut le ta daya chu chu a hria chuan ama chan chua tum tu tlangwal rikia chuan maya chu ron avin lo lungai mi asu onula karon chan chuak nge nge yang che aron ti a ti chuan hrui dang ngai twa le ngalin thingkung lian tak maya chuan hrui chu aton beta amor le lama chuan ama chu in hreng betin khwar khurum chunga chuan achuk ve ta ni rikia chuan maya hna chuan nula lau thong lo la nge takin min vuan la ti chuan he khur chu ka chang hiang ka hruai chuak don che nia ti in nui sang chungin a han soya maya chuan chu tlangwal mel thatak mai chu alo ngai dan ngal der to wangin athu choi chu zomin akonga chuan nge takin awa pom beta ti chuan rikia chuan khwar khurum chunga chang chuan a hruai chuak ta ni rikia chuan maya hna chuan nula he ram hnuaya sepel tu hi kani a nang hi khoilai chenge ini ve inin lama chuan ka hruai hodon che mi niang a han ti a chu tianga rikian a han zo vele chuan maya chu a hlau thong ril ruta hle maya he tlangwal hi kanuna ka hmangai lo lang tur chu ani nge in ka ring chu wangin ani hi ka chuamia turani lawang ti in angai to a ti chuan riki hna chuan helai hmuna changa hlatak lalina cheng so kani a lalfanu maya hi kani e kapa in ka hmangai mi alo mi chu pasala nei tura min nor luya wangin du thlan tur dang kani mi aw lo wangin kanin chu chhuwa sanin helai hmuna hian karon tlan cheta ni hun engemaw chen chu I ina kalo khosa ve ri the angem keiman kapuala ka chen na tur ka ngai twa thei vele I in chu ka chhuwa san le ngal mai don nia chu chu I rem ti the angem ti in asoita a rike chu hun re laute a han ngai twa deu wang nuwa chuan ole ka ina chuan I lo cheng ve ri the yang ma se I hliam te hi ka enkol dam fel nuwa chuan I kalna tur hmun lampanin I kal le mai don nia ti in alo changa ti chuan rikia chuan maya chu anin lampan chuan a hruai ta ni rikia te in chu kul ro pui tak mai hi alo ni a lalfanu maya te kula in aro pui lo na le amoi lo bik na soi tur a reng reng lawani chu mai chu ani lawa amak dang da in man lai kulang mai hi ani a chu wangin maya po chuan makati in mu nom ati em a riki hna chuan ingkul chu aro puin man lai kul te po angalo mole engkip mai hian min hip tak setani ti in a han soya ti chuan lal in chung pindan sang sanga te chuan rikia chuan lal fanu maya chu a hruai kwal zela a hmu hnem po le maya in ro pui ati na le amak ti na chu azwal tel tela kul chunga thil engkim mai chu mu nom ati em vekani pindan zau tak mai anvalu chuan chulai hmuna chuan thalak makdang dai tak tak mai hi alo intar treu maya chuta chuan rul thalak lian em mai chu alang sar fal bik hle a rikia chuan maya hna chuan sulaya rul lian tak mai thalak su kapian chama kanu in min present ani so chu wangin ka ngai hlu ema he pindana hian katar ta ni ti in asoya chumi hnuwa chuan maya chu a pindan tura a hruai ta a he hi kaninai chen chunga I pindan tura ni e nuam ti takin I om don nia nangma in tak tak anga ngai turing ka du che ni ati a maya chuan chu pindan chu nel om lawati in a hlau lek lek maya ma che riki chu a hnial hre wangin lom tak angin a hmuwa chuan a oma zana lo ni chuan maya chu khuma chuan a han mu ve tak na a amu hil thei ta reng lo maya a rila cham em mai le ngala chu wang chuan ei tur jong turin chaukalam panin akal ta ni pindan zau tak mai rul thalak lian em mai intarna awathlen chuan makdeu mai in banga chuan rul thalak chu alo intar to reng lo maya
chu makati in angai a thalo ta hle a hlona in aril ru chu ron lua khan ngalin man mo em in chu pindan atang chuan atlan chuak ta dora athil mu chu rikia shilve du wangin rikia chu azong zui ngal boka atlan pa chuan riki chu aw zelin awmna turnia rina te chuan atlan kwal chara ma che makdeu main riki chu in chunga chuan alo to reng lo mai ani riki an eng ma shilawa in alo chwa san ngot mai chu mai chuan makati in angai thatlo na azwal tela apindan chunga chuan tlan lu le ngalin khuma chuan a han mu le a rizaya in khuin a hlau em awang chuan a hoi chuak ngam to reng lawani zinga chuan riki chuan lalfanu mai tan tuk chuan turon ken sakin apindan kongka chu aron ki kara ma che a hlauna chu ala re lawa wangin mai chu khuma tang chuan ala tho chuak ngam chuang lawani ti chuan riki chu mai pindana chuan lutin a rizai chin lai chu a han keu hon saka tuk chuan tur karon ken sak che nia ivan mutui em ve a han ti a mai chuan riki ni jana khan thil makle hlom tak mai katunga sin pindan zau taka rulian taklem intar kha alo to mia alawani ti in riki chu alo shil mola riki chuan nui hak chung hian I chawlua ta wangin thili muswala ni nge yang engtin nge rulem chu ama ina kalson theite lulang ni alo ti a maya chuan kathu soi hi oi lawani chuan local la imit nge khan ron mu ve te tia soin apin dana tang chuan atlan chuak ta ngala riki apo chuan lo zui ve ngalin pindan zau tak rul thalak lian em mai interna chuan an vakal ta a ma che maya makti na de jwa turin chulai hmuna chuan rul thalak chu alo le tlat to mai ani maya chuan makati awangin amit te chu a han nuai chu ta ma che a han en non le po chuan rulem chu alo la intar thlap mai boxi makati in angai na ashilo tak zetani rikia chuan maya hne na chuan I chawtung khonga wangin thil I muswal pal mai ani ti in alo soi le a ma che maya chuan chu thil chu apom theitlat lawa wangin ama nge chuan thil zia chu chui chian atum ta ni ti chuan chumi jana po chuan maya chu amu hil le theita reng lo maya chu wangin apindan atang chuan kal chuakin pindan zau tak rulian tak khalak interna chuan thom dim em main avalu ruta dan maya kil khata chuan bi ru in engthil nge lo thleng don chu hrian ngei tumin alo chang taran mai ani ma che rei tak anga nuwa po chuan chu pindan chu are vong maya rul thala po chu angai rengin ala boka chu wangin mai po chuan ama jana athil mu chu amu chwal pal mai ni in angai ve ta dewa apindan lama kirle mai atum lai tak chuan thom enge mo hi asheta thuta maya in thom omna lama ava en chuan riki an banga rulem intara ala thalai chu ahmota a makti taka en renglai chuan riki chu rulian em maya hian alo chang tamaya chu thil chuan maya chu achongin a hlau em a riki hi rula lo ni reng ti na ni mo arang the ang berin helai mun hi ka tan chwa san wat angai ani tia soin tlan chiat ngal chu a han tuma ma che wandwai thlak tak main abulabur intung chu su tlapalin athom chu riki chuan alo she tatlat mai ani maya chu manmu em in chu kul chunga tang chuan atlan chuak ta dor maya riki chuan alo zui ve ngala chu sia in maya chuan mangang em mai hian chanpui tu a aw loma ma che mi tu ma an local be che omlo tak mai hian churam hnuai chu are hian are vong mai ani ti chuan rikia chuan maya chu ameya man betin ajial bet tatlat maya
Maya chu tal chua tu min a thei top chua in a tal ve fat fat renga chu ti lai chuan a chala magic ki ane chu she chua kin a ki chuan rul ngonga chuan a han ta ya rul riki laka tang chuan a tal chuak ve thei ta hlo mai ani chumi hnu re lo te a chuan chulai hmuna chuan lal ina anom puinu emeli kha aron lang ve hlol maya maya chu a hlimin a thla amuang ta song maya ilokal chu kalom hle mai email engtin nge helai hmuna hian min ron zon hmu thei zo local hlo lo lang chuan ke hian kapa hne na kir le na hun tha ka nei to don mi alawani ti in alo sei ngal mol mola emeli angalem changno chuan tuna chuan lungai to reng sulal vanu ibula kaum to lom chu wangin tuna chuan ihim to he pu kong hi zui zela heram hnuai hi chua chanin mun him i thleng thuai don ani lo wakal tala ke chuan ani hi karon buai pui zo photanga ti chuan karon zui vele ngal mai don che nia ti in asoya maya chuan athu soi chu zomin chulai mun chu akal santani ama ero chu abe se lo em mai thil chu alo thleng tatlat maya ahma a chuan riki chu alo le reng to maya maya hne na chuan khoila ya ma itlan bo thei chuang lawang alo ti a maya chuan mangang em mai hian nute email khoyang ei khonga in min lo chan pui sham te ti in a au chula ma se chuta chuan amak ti na ti zwal turin abe se lo em mai thil chu alo thleng le tatlat maya I mit mulai nge chuan email chu midang da ya hian aronin thlak dang lam ta a maya in an chia hlo pitar rin tak ni a lo sha chin chu riki nu lo ni in pitar suwa le chi bai tak mai alo ni reng mai ani riki le nu chuan maya chu an thang kama chuan a o theina turin ruwa manna an lo siam lok sa vek mai hi alo ni a emeli angalem changin maya chu la din atang chuan thiam takin a hruai chuak te a ti chuan olsam takin an thang kama chuan ano tir ta chat mai ani chutia thilom zia dik tak a han ria chua ta ka chuan apa thu alo oilo wang chuan lal fanu maya chu ain chirin alungai ta em a riki lenu hne na chuan engwangin nge hetiang thil hi ka chunga hian in ti in a han zota riki nu chuan ipa hian ka pasal min tha sakani ipa wangin ke hian pasal ka chana chuan ka papa riki po hi pa nei lovin alo pha ta ni hi chu wang chuan ipa in kan chung ko chunga thil ti man hi nang hian I rul let ve nge turani ang alo ti a thil zia dik tak a han ria chian le zwan huwa phe chuan maya chuan shomati in alungai zwal ta em a riki lenu hne na chuan kapa in chung ko chunga thil ti wang chuan poi ka ti in ngai dam ka dil chawani ma se khonga in min ngai dam sham ula zang na dom na te po kan pe mai don chawalum ti in an hne na chuan alo soi ve a riki a chuan amelam chuan lal panu maya chu lo zial be le pa in tuna chuan ngai dam indil nan atlai lu tuk to ni alo ti a riki no chuan zang na dom na turatan chuan in chala inki thil ti theina kha min pe ve turani ang ipa nen hian in chala inki hi in thil ti theina ni ve ni ti ka sia kha thil kha min pek chawin ka ngai dam theyang cheu alo ti ve le a anjiru chu a hne don lawani ti sia in maya chuan an laka tanga tlan chua dan tur chu angai tuangai ni ti a she thiama ti chuan a chala magic ki thil ti theina mang chuan riki chu na takin a hliam ta ni riki chuan na ti ema wangin a che ta rong maya in na taka hliam ta ka chuan a chakna le thil ti theina te chu a hlo then ve ta a chu sia in anu chuan apo war mangin alo chan pui ve a ti chuan anu chan pui na zara chuan riki chu ru lian le chak em maya alo chang ta ni Julian em alo chang ta riki chu lal fanu maya ma chuan thinrim tak mai hian ain shau sa ta khur maya in chung kwa in kapa chunga in thil ti man hi
ka hmu le tir ve nge yang che u tia soin lal fanu mayai chu a magic thil ti theina mang chuan be a han tuma chu ti lai chuan mayai pa chuan mayai chunga thil thleng chu lo che chuakin chanpui turin chulai hmun chu a lo thleng ve chi a fanu chu chan chua tumin riki chu a ron be ve ta ngala ka fanu khan ni lovin keima zo khi min ron be le jok ta che u ani kha chuan eng thil ma ti chuan ani reng reng hlei nem a ron ti mayai pa mel a hmu ve le chuan riki thin urna chu a lo so sang zual ta sawa ti chuan mayai chu kal sanin apa chu a be let ve le ta thunga mayai pa chu zial betin na takin a hliam ta ni apa chuan mayai hnena chuan maya arang thei ang berin helai hmun hi chua san va turin ka du che ni ke chu min ngai tua angai lavania nangma himna tur i ngai tua angai ni ati mayai chuan nilove ka pa engtin nge ka kal san thei ang che tia soin akia thil ti theina mang chuan riki chu a thei to pin a be let ve le ta hun rei tak na sa takanin be hnuwa chuan mayai chuan riki laka chuan hne na changin apa po chu a chan chuak thei ta ni ama ero chu riki a be nan chuan a chakna zong zong te a manjal vek to wangin mayai chuan akia thil ti theina te chu a hlo ta a chalaki chu lo ta thlain mishing pa ngai thil ti theina engma nei lo alo ni ve ta ni mayai pa po chuan hliam na tak atwara wangin a chaw em mayai chu apa bula chuan vakalin apa chu a han pom thawa kapa I thu ka oi lawa wang le lal ina changa aju ka kadan chua wangin min ngai dam turin ka ngen che ni ka himna tur I du wang chawa khau ta ka min en kolini ti ka lo she thiam lo po hi apoi ka ti hle mai ke ma wangin hliam na tak I twar pha ve ta ni hi ti in chir em in apa hne na chuan asoya apa chuan nilove boite ke chuan I himna tur chau ka du ni chu wangin kalaka hian in thiam lo angai reng reng hlei nem a hun taka helai hmun ka lo thleng le I chunga thil thalo a lo thleng man lo hi kalom tak zet ani a lo ti lal ina an le le hnuwa chuan mayai chuan apa thu chu oin englai ma in apa kal zongin awm le to ngai reng reng lova e siam te zirba ka thiam thil dang te po azir be zel boka chutia ami chia lo in thlak danglam ta chuan apa chu ati hlimin alom hle ani hun engemaw chen hnuwa chuan lal fanu mayai chuan anuna a hmangai dik tak chu atong ve ta chu pa chu tlangwal ri thei tak ni ma sela a fingin angil nei em lal fanu mayai chu a hmangai em bokani ti chuan lal fanu mayai le a hmangai chu tlangwal chu lalina chuan ro pui takin anin nei ta nu pahlim tak an lo ni ta ni lal chu alo upa deuh hnuwa chuan alal thuthleng chu lal fanu mayai le a pasal hna chuan a hlan chunga ti chuan lal fanu mayai chu lal nu ni in a ro rel na hnuaya chuan an lal ram chu a ral muangin an wam em an nu pa chuan nu pa in hmangai le in lung rual tak mai ni in an tam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta zel ani an lal ram chu a ral muangin mi puite po an hlim em